Zanin hi an uphal pa nen hei umm Christmas te a hnai tawh bawk a vangin skywalk ah hianin hei kan leng dawn ticket kan la fel tawh a hei hetiang hian kan lut kan lut dawn a ni aw. Hei kawm chak lawkah a awm a vawi khat bak an la kal lo a hei zanin chu kan leng dawn a ni hei an lo chei mawi khawp a hei thla te an lo la a heng kan lut dawt chho dawn a ni ka rawh le ah kan lut chho ang a aw kan lut chho dawn ta a ni then ten thla te an lo la a hei nuam an ti khawp mai a. An lut chho dawn a ni skywalk ah hei building te a mawi khawp mai a ka vawikhat kal na a ni a aw a nuam kan ti a ni hei Aizawl view pawh a mawi khawp mai a thlang lam huan hawi thlai la mawi hle mai a umm hei kal pawn tam a umm thlir tute inhmuh ngai pawh lo ni sela. Umm an rawn chhuk chhuak leh a ni umm hianin vawikhat kalna a ni a hei kal pawn tam khawp mai a tiang karah chuanin hei kan rawn inzep ve a ni a thlalakna tur pawh mawi khawp mai a hei aw hei hi aw darthlalang a kalna tur ni awm tak a ni. A hlauhawm lem lo te han thlir chuanin a building pawh a mawi a helaiah hian chawlhna tur te pawh a lo awm a engpawh ni ila khawi zawk nge ka rawn hmachhawn dawn ka hrelo a a awm a a la kual rih phawt a ni a then a rawn chho a aw skywalk tih tur chu tilai hi a ni hetiang hi a ni e. A then chu khi aw darthlalang ah te an kal phei a tihian en chuanin a lo awm lem lo aw a thui lem lo a aw tiang hi ni dinhmun chu a hnuai atang ka lak a ni a hetiang an chawlhna hmun a awm a duh duh lang theih ni turah ka ngai a umm tiang chu a ni e helpawn hei thla a lo la mawlh mawlh a hei. Aw chuan kan chho dawn a ni skywalk ah chuan kan tum dawn a ni. Kal dawn ni te hian a skywalk takah chuan kan chuang dawn em mawni le. Ka rawn nghak tun tam. A ni maw nghak tun tam khawp mai a hei umm chuang tur an tam a ni a chuang thei dawn lo tlat mai a hei an tam ang reng a. Skywalk ah tak chuan kan la chuang thei dawn lo ni chuan he tlai atang hian in thil tha phawt mai tih ang a lan dan te umm mawi khawp mai hei an lo chei a christmas te a hnai tawh a umm hetah kan awm tho a amah hian nunna a awm a ni. Tam khawp mai a. Ticket chang hei pawh kan chang ve kan in line a hetah hian in post nasa khawp mai a ka in fuk ka deuh dan ka camera a fiah lo a camera tha zawk ka rawn keng lo a ka in ring lo lutuk a zanin hi amah chu in rin loh laiah kan kal thut mai si a camera tha lo zawk phone camera in kan la a ni nuam an ti khawp mai khu. Camera tha phei chu hian chiang takin hmel te pawh a lang tur a ni a mahse a lang thei lo ta a ni pawi hle mai heti lai kan kal dawn tih hria ila camera tha zawk kan rawn pai tur a ni a aw hi kan pai thei ta si lo a in rin lo deuhin kan kal si a umm phone camera in kan rawn la chawp a umm tiang chu a ni kan dinhmun rin lo deuhin kan kal a ni nula hmeltha tak tak kal te pawh an tam a. Aw chuan kan kal dawn a ni zai thiam te an zai dawn nge mawni saw an nei dawn nge mawni. Kan va en lawk ang nge thil ei tur kan ei dawn nge aw tiang chuan ni helamah kan kal phawt a. Zai thiam te an zam dawn an zai dawn nia pawn hian kan thlir tha phawt ange Aizawl hi a view mawi hle mai a lang chiang khawp mai a mawi hle mai a. Palpa pawn a block miah miah mai a vlog miah miah mai a ni aw a nuam ang reng a ni e hmun hi maw aw vaipa pawn eee tin nasa ang reng lutuk a vaipa pawn tin nasa ang reng khawp mai hu a lai cross bulah hianin hei tan la ni tur a ni. Aw khita mi khi a tin a ni. Aizawl Aizawl chhak lampang chu lang deuh vek a ni tih a hle mai a. A tain a thenin thla no la a la hmel tha deuh deuh ten thla an la a ni. Hmun hian kan kal leh phawt ang hian kan lak tur ang hi kan la zo leh tawh a kan leh phawt ang a he lamah hianin dukhal pawh min hruai na piang aiin kan kal tur a ni. Hei zanin chu aw kristian te vek kan nih hmel a hei zanin hi pathian ni zan a ni a hei kan fang kual a aw hei inkhawm lo va biak buk pen lo a heti lai aw sky walk a chuang tur hi eh kan tam hle mai a zir tur a va tam thin em tih hi ah ah rilru ah aw a lang hian hle mai a hei ringtu vek kan ni a ah inkhawm lampang ngaihsak lova heti lai hmuna hetiang huna hetiang hmuna kal te hi ah kristian ah pawh kan han tam thin hi chu umm ngaihtuah chuan ti tui vang vang e krismas te ah hnai tawh a si a in ngaihtuah kan van ngai tak em tih hi ka rilru a thinrim a a lang lian ber a ni tih kha ka hmu chhuak a ni e. Tun dinhmunah chuan hei lut pawh kan tam tawh reng a hei an full chu deuh ber mai a an tla ring kan intlar khat par mai a ni aw puitling pakhat luh manah hian za a ni a naupang lam chu cheng sawmnga a ni a an kan lut phawt dawn a ni enge chhung lam kan finfiah dawn a ni. Tihian Nuphelan Nuphel pa in min pek tep a kan luh man tur hian kan lut thei dawn ta a ni aw lut phawt ang. Tihian kan lut ta a aw chapal phelh tur. Dawn ni hi second hand ah. Aw hei Nuphel enge awmzia hei lai hi. A phelh tur tihna a ni maw? Aw hetah hian chapal kan phelh dawn a ni. Aw chuang an tam tawh ang reng si a. Hei kan ticket lak chu tihian ka rawn tar lang a. Aw hei tihianin chapal te kan phelh anga aw kan lut thei tur a ngai ila kan chapal te hi Chep kan chapal te hi lo bo lo tur a ngai ila tiraw. Erawh kan khawn vek dawn nia kan let leh kan let phawt ang maw kan second hand in. Aw aw tihian kan lut phawt ang. Aw tihian kan lut dawn ta ni. Aw hei hi sky walk chu ni a darthlalang a ni a hei kan lut dawn ta ni. Aw hei ka rin aiin a lo thui vak lo a aw hei a hlauhawm vak lem lo ni kei chu ka hlau miah lo va a then chu. Aw engineer in a nupawr pa min lo la rawt tia ka hei ka la mawp mawp mai nia amah chu thlalak pangngai ka keng lo a a video a nih avangin aw tihianin aw video te ka cover a ni mai a hei a thui vak lem lo a aw a hlauhawm lem lo a ni aw hnuai lam kan la phawt anga tihianin hnuai lam chu hei khutih khu a ni a a thui ang reng a thui phei chu. A sang ang reng ka tih na aw kan pa pawh hei in daih loh khawp a camera te in ken thap a ti hianin ke kan din hmun a ni hei darthlalang hian zana kal kan ni a hnuai lam a lang chiang thei lo va a hmaw lam khan an zawh thui anga aw hianin a then chuan thla te an la a aw a thui zawng hi aw feet. Aw 20 feet 20 vel a thui chu nih dawn hi tah tikhuan a thenin thla te an la a hei nuam an ti khawp mai a aw kan ti tlang a ni ang chu maw aw khatiang kha a ni a hei an lak vak tur hi a awm lo a ni hei hi cheng za a ni heta kal man hrim hrim hi cheng za a ni a aw kal pawh an tam hle mai a thui lem lo kei chu ka thau lo hei ka rap pawp pawp mai hian ka dai ve pap pap mai a. Aw hei helpa hi an capture anga an ti lang bik anga hianin hianin hei vawi i hlau em i hlau em hlau lo maw hei hlau lo tur hi hlauhawm hlei nem hei tiang kan rap a ni mai mai. Aw hei nupel pan thla min rawn lak dawn a lo khawp mai hei aw thla min rawn lak dawn ni kan kan ding a then chu an hlau ang reng a kei chu ka hlau lo a ni hei duh ang pawn thla kan la thei lo va aw a hmaw lamah hian nal tawkin thla la ang kan tia mahse a thei lo a ni aw mi an tam lutuk a mihring hi an tam lutuk a keimahni chiah hi fang kan ni lo va aw hei fang tur tam ang reng a chuanin pawn thla kan Hei a inpawh kiahna chu hemi skywalk inpawh ang hi chu hei thir hrui hmang hianin tihian a inpawt phei aw a inpawt a ni khatiang kha a ni a aw engineer in a thiam taka duan chu ni awm si a a rinawm hle tura kan ngai a aw khutah khuan zu hawi thlai la zu en thlai chu tih thlai la khu awm dan khu eee kham a ni kham vek a ni hlauh chu hlauh awm a ni. Amah chu kan hlau chuang lo a ni. Engvai ah kan hlau lo. Ringtu te tan chuan hlauhawm lo ve. Lamah hian kan kal anga lampang hi a lan mawi ve deuh thei nan kan ti a. Hian a lang mawi hle a ni. Thla la tu pawn tam khawp mai a hei phal pawh pawh thla la zo tawh a ti a ni ka hlau tawh a hlau tawh a ni aw hnuai lam a zui an thin a a sang si a khutah khutah khuan a ni ve thung a ni aw. Hei hetiang zah mihring dawr tur khawp darthlalang hi chu a to ve khawp a ni a rinawm ve thawkhat a ni e aw aaa khai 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 tihian cheng zah chu kan seng a ni a engpawh ni se kan kal ngai loh na a ni a tih lan ve kan duh vangin cheng zah pawh ni sela aw aw. Tih lan kan duh ve avangin zaninah hianin cheng che chawiin tilai hmunah kan kal a ni tih kha kan tar lang ve duh a aw a cheng zah chu a thu hle mah se la keini ang tan chuan thu hle mah se la aw hetilai hmuna lawn kan ti to a ni e keini ang tan chuanin hausa tan chuanin eng tham mah a ni lo amah chu keini ang mi rethei te te tan chuanin a to ve a ni a aw.